Tuk chhuah nuam leh vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu khawvel am avanga kan dam nan a lo piang tih kan ngaithla ho leh dawn a. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Chanchin tha Johana ziak bung thum chang 17 thu hi lo ngaithla ila. Khawvel thiam loh chantir turin Pathianin a fa khawvelah a tir lo. Khawvel amah avanga an dam theihna turin a tir a ni zawk e. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Eden bawhchhiatna avanga mihring nun corrupt lutuk, lak tlak lai reng reng awm lo khawpa bum hmang chhe lai let der dinhmuna ding chuan boral a lo hma bak ta a. A hma hun kha a thim hle a, a tih ngaihna ngang a awm lo a ni. Lalpa Zawlnei Jeremia chuan Jerusalema Lalpa mite, sakhaw ngaihsak nia inngai Israel mite chu an thlarau nun dinhmun ti hianin a tarlan sak a ni. Lalpa chuan heti hian a ti si a, I hliam chu tihdam rual a ni lo va, i pan chu a nasa a ni. Tanpui tur che an awm lo va, i damna tur chu damdawi a awm hek lo, tiin Jeremia bung 30 chang 12 leh 13 ah hian a lo sawi daih tawh mai a. Chutiang chu a nih avangin khawvel hian tidamtu a mamawh ngawih ngawih mai a ni. Israel ram, Juda ram zawk, Israel chhim lam ram chuan sual avanga an thlarau nun dinhmun that loh zia an hriat theih nan Lalpan thu hmanga tehkhin thu, metaphor, angin an thlarau nun natna chu taksa natna, a damna damdawi reng reng awm lo angin a rawn hrilhfiah ta a. An thlarau nun natna chu cancer stage sang tak, damna chance awm tawh lo anga diagnose awmzia awm tawh lo angin a rawn tehkhin ta a ni. Lehlin tharah hian Juda ram thlarau natna sual hliam avanga an dinhmun a rawn tarlan chu ti hian lehlin tharah dah a ni a. I hliam chu tihdam rual a ni lo, i tuar hi a na em a ni. I pan tidam a, i na tidam turin enkawltu reng i nei lo tiin lehlin a ni. Hei hian an thlarau nun dinhmun chu a tarlang chiang khawp mai a. Chutiang chu engvanga lo thleng nge kan tih chuan Pathian duh loh zawng milem biakna te, sual nawmna lama an tlan te, Pathian theihnghilha a thuthlung an phatsan thin avang te a ni ngei mai. Chutiang chu khawvel dinhmun hi a lo nih tawh avangin khawvel hian hmangaihtu, khaichhuaktu, ngaihsaktu, Tidamtu leh tanpuitu, a natna ata damna pe theitu a mamawh em em a. Rangka chak tlang a ni lo, a damna tur a ni a mamawh ber mai chu ni. Tichuan, damna famkim pe theitu pakhat a awm a, chu chu tunge tih hi kan hre vek mai awm e. Chutianga kan thlarau nun chu ICU-ah ventilator hmanga a la nun ṭek ṭek lai chuan khawvel hian a mamawh tak mai chu chung lama ta a thlawnin a dawng a, thlarau damna hlu ber Isua Krista chu Lalpan chung lam aṭangin min lo pe ta a. Khawvel thiam loh chan tir tur ni lovin amah avanga khawvel damna turin Isua Krista chu a rawn pe ta a. Thlarau damna awm chhun chu Isua Krista chauh hi a lo ni ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. I damna turin damdawi reng reng a awm lo a tih hnu lawkah Jeremia bung 30 chang 17 ah hian tihian min hrilh zui leh nghal zat mai a ni. Ka ti hrisel liang chia, i hliam zawng zawng chu ka ti dam ang. Lalpa thu chhuak chuan a ti tih hi Lalpa hnena ta lo thleng leh ta a nih chu a va ropui em. He thu ropui tak hi tunlai tawng chuan Divine Diagnose emaw Divine Remedy tih te pawhin a sawi thei ang. Chung lama ta a sut kianna a tihdamna Ropui tak mai chu khawvelin a lo dawng ta a. Tichuan Krista chu kan tan kan damna lal a lo ni ta a nih chu. Isua Krista hi thlarau natna veitu zawng zawng te tana damna damdawi mum a ni a. Amah chu rin tur a ni. Chu kan thlarau nun boral hma bak tana damna chu awlsam fahrana thua tihdam lam a ni miah lo. Kan natna zawng zawng, kan sualna leh khawlohna te ngaidam ral mai lovin kan tuar ai tuar turin dikna Pathian chuan misual tuar ai tu emaw tal a tuar tir a tul a. Pathianin chumia kan aiawh tur chuan a fapa mal nih chhun chu phal takin min lo pe ta mai a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu Isua chu kan tan, kan tlanna, kan aiawh, kan tuar ai tuartu, kan chhandamna hnathawk chhuaktu tak tak a lo ni ta a. Chutiang chhandamna ropui thawk chhuak tur chuan chatuan mi Pathian nihna Godhead chu thi thei mihringah kan thi ai thi turin mihringah a lo chan a ngai ta a. Chu tak mai chu Lal Isua Krista lo pian chhan kha a lo ni ta a ni. Nung tura kan thih theih nan kan thih ai thi turin Isua a rawn piang ta thung a. Chu a pianna ni chu Krismas kan tih tak hi a lo ni ta a. Kan pian thar theih nan Isua Krista chu mihringah a lo piang ta a ni. Chutiang taka kan tana ngaihtuahna senga min tlan tura mihring a lo chang Nazareth Isua hi zahna chibai i buk ang u. Niminah khan zaikhawmna ah kan upa pakhatin ti hian a sawi a, Kristian ram kan ni a, Kristian ram kan nih angin Kristianna chu kan ngaisang viau a, Krismas Tak taka thlen hma te hianin kan lo hmang lawk thin a, advance Christmas te kan ti thin a. Kohhran pawl ang te, thian ho ang te, sorkar department mal ang te kawng rang rangin Christmas hming pu siin hun kan lo hmang lawk thin a ni. Mahnia department pakhat advance Christmas hmang phei chu nu pawh an bang lo, nula pawh an bang lo, pa pawh an bang lo. A phurna tawk eng emaw an inin Boney M te an play a, an Christmas hman dan kha a Krista rawng kai lo em em a ni a ti a ni. Chutiang chu tam em em mai a, Kohhran programme pawna Christmas hmang inti ve si, Christmas hming chawi ve si a, Krista tel duh hauh lohna tur programme siamte hi kan thiam em em a. Lal Isua chibai buk tak tak si loa a behbawma lo thlek kual vel hi kan thiam dan a ni thin a. Chuvang chuan tukinah hian Lal Isua chibai kan buk dan hi mi tam tak chuan zahna respect kan nei lo. A pawi a ni ti rawh u. Lal thar chibai zah taka buk dan chu a mit hmuh a ṭih dekin Lalpa mitmei veng ranin amah fak leh chawimawiin kan uar sip ang. Khawvel damna tura lal lo piang hian lawm a phu a, chawimawi a phu a, zah pawh a phu a. Kan damna tur a nih miau avangin kan ngaihsak te pawh hi a phu a, kan chawimawi te pawh hi a phu a, chu chu keini hian kan tlin dawn em, kan tum dawn em, inpek a ngai dawn a ni tih hi vawiinah hre chungin khawvel amah avanga kan dam nana lo piang Isua chibai buk tur hian ringtute ngei hi Lalpan min ko a ni. Lalpan a thu kan zat tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber min hmangaihtu, tukinah dam tein min han kai tho leh hi kan va lawm em, lawmthu kan sawi e. Lalpa, Krismas chu hlim takin nimin lamah khan kan lo hmang liam ta phawt mai a. Vawiinah hian kohhran tam takah chuan ruai nen nangmah fakna leh chawimawina nen hun te kan la hmang dawn a ni. Engpawh ni sela, khawvel amah avanga kan dam nan a lo piang Tia kan devotion ina min zirtir a tum zawng zawng hmu fiah a hrethiam a. Vawiinah hian nangmah zahna leh Lalpa chawimawina kan hlan theihna tur che in khawngaih takin i mite hi min pawl zui ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek ule.